Tunah hian first international star expo Aizawl ah Taitea hian a hawnna programme a hmang dawn a sofa pawh tlawm hlawm khawp mai umm eng nge kan enkual ve chin ang. Kan lo lang ang. Hei tunah anu hei na kha ti dawn ni eng nge score kan lo en ang hei keimah ka la daih dawn aw. Aw lawk aw hei tunah khan star ka dawng a mahse saw engtin a lo hmang dawn ni lawk aw. Lo dul leh deuh hlek a ni. Hei en la nala sin tunah thawi lutuk. Dawr hawnna ang khan min tihtir ve tawh a, mahse tun tum hi ka tiang mumal taka thil ka tih ve vawi khatna ang chu a ni chu dawr te kha chu thil khat a ni a, he hei a hmunah khan thleng a he Zorawn buatsaih International Star Expo te rawh kha aw International Star Expo hi Mizo te helai Aizawl khaw chhung mai ni lo Mizoram mipui zawng zawng ina tangkai taka kan hman turin lawm takin ka awm e. Hei tunah duh en vel mek a ni. En vel mek a ni. Peih lo a. Different different exercise. This is treadmill cycle worker advance. Without her Ti lawk ang aw. A nuam em tai a. This This is elbow band. This is knee band. A man bo ve hi man bo to lo e. This is calf thigh. Yeah. Yeah. Running walking sir. The treadmill cycle worker effect. Different different exercise, 24 exercise. This is a lower back. Speaking, off writing, lower tummy, belly tummy. It's a multi-purpose home gym. Moving. ये सब foldable है National level chunga tih theih te hi kan han in beisei ve a a chhan chu state hrang hrangah kan kal a ih trade expo hi national level leh international level hian pui tak tak a awm a kei eng keimahni lo mizo thalai tam tak entrepreneur tuna loh kan hriat loh tam tak te pawh hianin ih stall an zuk chhang a tikhan an brand te pawh kha midangin ah eng nge brand awareness atan te an lo hmang a tin keini pawh hian kan purpose.